I fel dia chu eng angin a chhuah tir ang a, i thiam chan dia pawh chhun lai ang maiin Lalpa ah chuan tawl lamah chu nghak fan fan rawh. A awm dan avan nihna dawngtu avangin in thinlung ngai duh suh. Ngaihtuahna sual te puitlintu avang chuan thinur hi bansan la thinrim hi sim rawh. In tilung ngai duh suh thil tih sual ah lo tlak mai thin a ni. Lalpa nghak dute chuan ram an luah dawn si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lalpa nghak tuten ram an luah dawn a ni. Hallelujah. Vawiinniah hian ti e. A thuthlunga pawl chhuak a kan unau tam tak te pawh an beidawng tawh a, beidawn thlak bawk a ni. Beisei angin kan lal hian thil a ti lem lo. Hallelujah Amen. Hian thil hi min chhiar tir ve keuh keuh a, 34 ah he uire nu kan nu nawh ti zuar laka ta hi min hruai chhuak ve a, pa in min ko chhuak ve a, tichuan hun te min chhiar tir keuh keuh a, umm kei chu ka pawl chhuah hian i nu uire a puang rawh a ti tlat a, Serzawl khua a awm hi ka nia, Serzawl khua piang hi ka nia, Serzawl khua i nu uire zu puang rawh ti tlat mai ka zu puang te tawh a. A ngaihna pawh hian hre lo mah se an thin ur em em a, vuak hlum hi min duh a, min bei nasa em em a ni chutiang khawp a. Chu pa ina thu min hrilh tu vawi nia a takin a lo lang ta zel a, a lo lang ta zel a. Hallelujah Amen. Tichuan riat nga ah aman min rawn be ta a, chutah chuan hla min rawn pe bawk a. Chulaia kan dinhmun te chu dinhmun chhe tak mai bawng intiah lek ar intiah lekah hian kan awm a, chutah chuan min rawn biaknaah chuan ka nu ui rena te thil zawng zawng kha min rawn hrilh ta. Mahse fahrah i ni a, fahrah chu an ti duh dah dawn che a ni tih kha min hrilh tel kher kher a ni. Chu chu takin ih hunin a rawn phelh a, chu chu Krista hmuhsinna. Ka lo phurhna a lo ni reng mai a ni. Krista an hmuhtinna chu phurin a hnen lamah daipawn ei kal ang u. Daipawnah min lo dah a, amah a nun min chhiat chhuah tir theihna turin vawinia erawh chuan Hallelujah hunbi te min chhiar tir keuh keuh a sanghnih sangkhat zakua sawmkua pathumah ram boruakah min han tan tir a, Ephraim malsawmna pe rawh milian leh mite chung te chuan min phuar tlat a, thlarauin min phuar tlat a ka ai ni tawp a, ka rilru chu harh mahse ka che thei lo, ka taksa control tlat a, chuta thuthlung ram insualna te engkim mai hi min hriat tir a, tichuan. Chutah chuan ram boruakah lal than hawl a, rorelna tlangah ram malsawmna leh anchhia chu rorel tute hnenah awm tih kha min pe a, mi pali in kal tur a ni a ti a. Chutah chuan ka kalpui tur te kha min lo ruat sak a, Kulikawn Maicham Rozami i zawlnei nu kha mite chhungkua atang khan pali kan thawk chho a, a har hle a ni. Tap chungin tapin Lalthanhawla ten min lo la lut thei mai si lo. Chumi tuka kan kal te chu a pui hle mai a, min hnar thei bawk si lo. Chutah chuan tawpa tawpa dar kua velah zinga kan kal kha min la lut ve ta a. Chutah chuan inthlan dawn an lo niak sawmkua pathum kha Lalpan ram boruakah ban pali min hmuh tir a mahse a pathum khan Ih, min hmuh tir kha ka mu mang a nia. Ban pali min hmuh tir a, mahse tui hnuai kha a lo bawlhhlawh em em a, mahse khatah khan tui rap miah lo khan ban pali kha min lo khawih tir tur kha a lo nia. Mahse pali khawih tur kha pathum chauh ka khawih ta nih chu. Hallelujah! In ram boruak tur a ni tia. Tah chuan mi pali hnenah khan Lalpan malsawmna min pek tir a, ih Pu Lalthanhawla pawh Lal tawh lo tura an duh teh reng nen khan Lalpan malsawm rawh thahtute avang a duh tak a nih hi ti tlat si a. Ka kalpuite khan chuanin Congress ih party vai party kan hnamah hian an awm thiang tawh lo. Kah hlum tur kap hlum rawh min ti a tia an tia. Ka tiang khan mahse Lalpa hi a lo dawh thei em em mai a ni a. Ephraim hi hrem a duh lo ka ti a vawinia pawh hian Ephraim hi sual hle mai la hrem min duh lo. Kei chu Pathian thinlung ka hmu. Hallelujah hrem tura a rilru a thin urh em em pawhin pa thinlung chu a rawn inlet phut mai a, hmangaihna in a chhem vam ta zawk a kawngaihna in heng te hi ka ṭahpui thin. Hallelujah Amen. Thuthlungah min khalh a, thuthlung khuahkhirhna hnuaiah Tiang hnuaiah min hruai mahse hnam te tan, hnam te malsawmtu tur atana vawiini hian training na min pe a ni tih keimah hian chuan ka chiang kawp mai a. Hallelujah. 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 Amen. Hunbi te min chhiar tir keuh keuh a, tichuan Sanghnih Kolosip ah October thla khan ka fanu, ka nau fanu accident avang khan ka kal a, chutah pawh chuan ka zuk sawi a, Sanghnih, 20, pathum, 24 ah hian chuan eng emaw hi chu awm tawh ang ka zuk ti ve ringawt a, thuthlung ho inkhawmna ah chu chu ka kum sawmlina tur a nih tlat avangin Israel te a hruai khan kum 40 chhung a hruai, khami number kha min chhiar tir ve kan ramah pawh hian. Eng emaw chu awm tawng ka ti hei Pu Dena hi a chanchin ka la hre lo mahse engmah thani teinah mah thani te khan ih min rawn hruai chhuak a kawm tur khan chutah chuan kan inhmel hriat a vawi li an inah khan an chhungkaw inkhawmna khan ka zut tel a ni chutah chuan Pu Dena chanchin te hi lo sawi ve nual nual a ih thim lam kawngka inhawn te kha min hrilh vel a mah thani teinah chuan Lalpan kal rawh a ti a, chuan ka duh kal ve thin a. Khatiang khanin kan ram boruak hi chu Lalpa kutah a awm liau liau tawh a, tin kan kir leh lawk anga sang khat zakua 65 ah mnf in kan an lo chhuak a, Bible nemin Pathian leh kan ram tan tiin thu kan tiam tlat mai a ni. Mahse an lo chhuak a Lalpan. An rawn bawh che ta. Thuthlung keimah laka ka thutiam an bawh tia. An rawn in surrender leh vek tawh a ti a. Mahse kei erawh chu thuthlungah min la daih a. Ih chuvang chuan thuthlungin Lalpa thuthlung thianghlimin hnam hi a independent tir dawn tih hi ka lo sawi ve thin a ni a. Vawiin a taksa ka hmu zel ta a. Ngawi la awm hle hle rawh, thil ka tihsak tur te en mai rawh min ti avangin sawi ve tur hian min ti lem lo. Mipui zinga puang tur pawh hian min ti lem lo a niang tian ka lo thlir zel a, hei ka neih ngai miah loh. Kawlawti patang chuan YouTube te Pathian thusawi ram boruak te ka thlir duh a, Phone changkang min lei rawh u ka ti min han lei ve mai a, chutah chuan ka lo thlir ka lo thlir ve a, ah ka naute hnenah ka thiam lo a, ka tute hnenah min lo tihsak leh deuh hi ka ti deuh reng a, ih hei in chanchin in kal chen chen hi ka lo thlir ve thin a ni a, vawinia a tak Darlawn tlangah a tak nge ka han inti mai ka han inhmuh hi ropui ka ti. Hallelujah ka pa Elohim chuan hnam ram hi Ka khawngaihna avangin min tung ding leh dawn a ni. Serafim independent alawm. Chuvangin hei XMNA ah hian min telh ve reng a, mahse thuthlung avangin X i ni lo, bang rawh tih hi ka dawng tlat a, XMNA ah pawh ka tel ta chuang lo a, khawvel bawlhhlawh kai lovin kut fai Inthlan te ka inthlang tawh lo. Pa in min bawihkawtna rei tawh an lo chhuah hlim atang khan kei chu Lal Isua ka thlang. Lal an ni lo tih kha min au tir a khawlaiah khatiang vel khan pa hian min hruai ve neuh neuh a, thuthlungah thumthia tak in awm mai lo vawinia Hallelujah Amen ropui ka ti ka lawm. Darlawn tlang Lal Isuan nangmahni kal tlangin min rawn fang a ni, min rawn en chin a ni tih ka hriat hian ka lawm. Hallelujah, Hallelujah, Amen, Amen. Lalpan hruai zel ang teu nga. Hei kan sawi leh lawk ang a, Burma tangin Nu an lo kal a, chutah chuan ih hei Zoramthanga Zoram malsawm puan tur tah rawh Lalpan min ti a, ka tah a a ti a, chutah chuan a khing lehlam Zoramthanga ka pe a, a khing lehlam hi nangin i kawl a ngai te a rawn dah tawp a, kei ka la kawl ve a, Hallelujah ka ti ang khanin ih eng eng emaw min hnutchhiah ve a. Khatiang khanin puan hi thuthlung puan hi mi pahnihin min pe a, an hnam puan chungte chu ka la kawl ve tet tet a ni a, chuvangin hei tunah pawh ram a zim lo a zau. Pathian hian Ephraim hi hnam sawm leh hnam hnih darh tawh te Ka ti a, min hmangaih ngawih ngawih vang a ni lo, a hming chhiatna kha Pathian khan a hming kha a hmangaih vang zawkin vawinia hian Ephraim hi min tidam leh dawn a ni tih kha Hallelujah Amen Pa ropui nan kan sawi ve zawk a nih chu Pa in ropuina chang rawh se Amen. Le, vawiin ni hei Darlawn hi ka vawi khat la thlen ve na chauh a nia ih ka lo man phak ngai loh hei kan ngaihtuah let hian Darlawn tih leh Lungdar tih hi ka hriat pawlh thin nghe nghe maw mahse vawiinah chuan hei a chiang reng tawh dawn a Darlawn chu awmna kan hre chiang tawh ang a ih Khaw khaw ropui tak niin ka hria a, tichuan hei vawiinah hei ka pi pawh kum heti zat min la dampui a thuthlungah a lawmawm ka ti a, ih nizanah khan han mut mai kha kei pawh ka tum a, darkar khat vel ka mut atang khan ka harh leh ta a, chung ka harhna atanga Pathian thu lo kal ho te chu ih a awm ve neuh neuh a. Chung vel te pawh chu vawiin tun hunah hianin han chhiar chhuak ta ila Bible chang thei hei a ih kan chhiar deuh duah ang a pawi lo turah ngai ta ila heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi keimah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawmin in awm thin nimahsela thlamuang takin awm rawh u keiin khawvel ka ngam ta a ti a hei hi Lal Isua Krista ina ih A mite thu min chah a nia. Mahse khawvel ngamtu a hi kan lo la hmang tangkai thin lo a, hemi kan Kristianna kan sakhuana ah te hian keimahnin kan duh dan zawng Puitlinna atan kan duh zawngin kawng engkimah kan au thin a, ama duh dan leh ama thu khawvel a hnehna thu ngei mai a kha. Khami hmang khan khawvelah hian ih kan lo la kal reng reng lo a, ih chumi nih avang chuan ka rilruah heng thu te hi nizanah khan a lo thleng mawp mawp a, ih hnehtu Khawvel hnehtu a nia, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh te kha tia. Chutiang khawpa thuneitu a chu vawiinneah hian kan ram kan Kristianna te kan zuk thlir let chuan ih hnam mang ang, kan sakhuanah pawh kan mang ang. Central sorkar ina ih a hmalakna zawng zawngah hian nek chepin kan awm kan tia, hei eng nge ni an thlazar hnuaiah hian mang ang takin kan awm a, ih Pathian hnenah kan han tawngtai a mahse kan duh dan zawng bawk hi kan dil leh ringawt thin a, hetiang ang hi ih amah ina ih A ropuina tih lan a tum dan pawh a nei lo a, duh dan a nei a, plan kha a nei thlap a. Chumi a plan lo hlawhtlinna tur chuan i kan aiawhin i a thi a, a taksa a nunna zawng zawng hlanin chu chu kan tan sual thawina ah i hman a nih tur thu te pawh a sawi a, chumi atang zawk a amah a lalna rorel dan tur zawng zawng Bible ah min kawhhmuh a min hrilh vek a, chuta tanga ama lalna ram dik taka min hruai thlen a tum avangin kan thih ai kha a thi a nia. Pa hnen, Pathian hnen atanga mihring bawhchhiatna ina anchhia a dawn tawh a kha Keimahni min hmangaih avangin a remruatna hnuaiah amah zawk taksa neiin a rawn ih kal leh a, ama anchhia kha ama'n a phur zo leh tak keini kha ih kan awl der a ni. Thih tawh lohna hmunah khan chatu a chatuan thil tumah khan min lak luh leh kha a tum a ni ngei a. Mahse vawiinniah hian kan Kristianna chuan kan mang anga kan zam a, a tal buaiah hian kan tang tlat a. Ih hei Hindu te Muslim te pawh an ni ang, Buddhist pawh ni rawh se, khawvela sakhua kan tih lehkhabu zawng zawngah hian hetiang anga thu ropui kawltu leh ziak vetu hi an awm miah lo, thu hnutchhiahtu hi an Pathian tihah hian an awm ve miah lo nia. Kan Pathian erawh chuan khawvel ka ngam ta te kha ti hmiah hmiah mai nia maw? Khatiang anga khangah nge a ngamnaah chuan a hneh tawh sa chuan keini ho hi kan kal mai lo. Engah nge kan duh dan tun din tuma amah chu kan auh reng lawi si tih te hi ka ngaihtuah ni zan chu i tikhan khatiang mai mai kha i ngaihtuahna ah khan tikhan a lo lut kual a lo lut kual a tiang khanin i ka tlaivar thak a. Chuan heti lai thu hi a lo lut leh bawk a, chung lam atanga finna lo chhuak erawh chu a tirin a thianghlim phawt a, chu mi hnuah chuan inrem a duh a, a nun nem a. A tih nuam a, khawngaihna leh zahngaihna leh rah tha in a khat a, thlei bik a nei lova a ver vek lo a ni, a ti ta a. Hetiang ang hian thu tha tak tak hi Bible ah kan hmu a, heng thu kan chhiar zawng zawng a hi Pathian lalna rorelna hnuai a i ringtu amah khua leh tui te awm dan tur hriatthiamna finna min pek tura kha a ni ta a. Chutiang ang chu a hmanna tur khawvela kha kan siam leh ta lo a, kan Pathian kha rorelna ah te chuan i tel ve hleinem kan ti daih a. Chu chu ni leh chuan kan mang ang a, kan au leh a. Chuti reng reng chuan kan Pathian hi kan sawi sa a, hei hi i ringtuten tun thlenga kan la i man fuh thiam loh a ni a. Tunlai khawvel politics rorelna zawng zawng hian Pathian hi a tel ven phal lo reng reng a. Bible chang khat pawh hi rorelna tlawh chhan atana hman an duh lo a. Chutiang ang khawvelah chuan amah ringtu intisi te khanin Khawvel ropuina leh mawina intlan siak khan kan bei ta char char a, ih mahni hmasial reng rengin a tu amah a tu mai pawh kha kan tlan ta a, chung atang chuan hmangaihna te kha kan han inzirtir ve a, mite tanpui hemi mahni hmasialna ina a rawn rah chhuah a hrin chhuah hlawhtlinna kan va neih tlem atang khan mite hnenah kan han tanpui ve zeuh ta a, chung te pawh chu Eng nge ni, a lar thei ang berin social media ah kan han theh kual leh a, tiang kha ih kan Pathian thu hman dan hi ni ta tlat mai a, khang zawng zawng kha Lal Isua chuan i hmaah tawtawrawt ham tir suh te a ti a, i kut ding lamin a tih chu vei lamin hre suh se maw? Tiang ang a nih lai khan ih keini chuan Pathian thu a hi pawn lawi taka mahni intheh larna hmanrua ah kan hmang ta daih a, kan infak tawn tawn liam liam a, kan inchawi mawi tawn a, tichuanin Hetiang khan kan Pathian zawka hi a lalna atan hmun kan buatsaih reng reng lo a, a thu anga rorelna a lo thlen hunah erawh chuan hei kan thluaka kan hriatna zawng zawng te hi thlarau van ami ama thlarau zawk khan min han hawn sak leh dawn a, vawiin nia sikula kan va kal a, finna va va hai chhuah kan tum zawng zawng aia turu zawka kha rei lo teah ama ropuina lo lang turah khan kan hriatna kan finna zawng zawnga te kha a rawn keu hawng leh vek tawh dawn a, thuhruk a awm, kan thluak kan hriatna a thup tlat a kha min hai hawn sak leh dawn a ni. Chung avang chuan ih kan Pathian hi a kawng takah ama lalna hmunah ih thut tir a, a thupek ang te a rorel a u chhungkua anga hnam pum chhungkua anga min khaikhawm a tum thin a, nangni ho hi I khawvel zawng zawnga ka chhungkaw neih chhun in ni a tih theih tur hnam a kha. Tunah hianin a buatsaih zo tawh a, mahse chu chuan kan nihna tur tak kan la chawi chhuak lo va, kan hrethiam bawk lo a, mahse amah hian chung zawng zawng chu min tih fel sak a tum a, i hna a thawk leh muah muah mek tawh a, chumi lo thlir thiam erawh chu vawiinniah hian i Kan Zoram hmun tinrengah miten kan lo thlir thiam theih nan tin ti hian thu kan han tlang au pui a, kan tlan ve lawp lawp a. I Zohnahthlak te awmna zawng zawng ram te pawh hi a leilung tal hi rapila tih thu te kan dawn avangin ti hian kan tlan a ni a. Tichuan i kan Pathian a hian hei keini hnam mawl tak a tak khawvel finna atang chuan a mei kan nia, a mei hmawrah hian kan tlan ve leuh leuh a. Ih mi ih ram changkang te tih dan kan hria kan zir zel a kan copy zel a mi tena changkang zawk ten an tih dan ang apiang kha dik ber emaw kan ti zel bawk a chutiang a tlan chu kan ni mahse vawiin nia chuan khang atan khan kan hun bi a lo kim ta kan tan kawng ih a ti ping ta tlat mai ni chu ih chung lam zawk hian kawng tinrengah kan tan kawng a ti ping a pastor chhuana lehkhabu ah kan en chuan khati kha in nih avangin in kawng ka hnawh ping ta a tih hun laiah khan tunah hian Kan lut tawh a ni. Sakhuana ah te, ih kan rorelna ah te, kan economic, kan engkimah kan ih nitin nunphung inchhawp dan leh sorkar inrelbawlna zawng zawngah ih kan kawng a hnawh ping a hnawh ping mek a. Amaherawh chu amah ina kawngka zau taka min hawn sak. A lal ram, a lalna ram sorkar ih rorelna chu a koki ah a chuang anga tih hun a kha dai lut turin tunah hian min zim chep mek a ni. Tichuan Jakob-a Bungli chang sawm pakhatah hian Unaute u, in sawi chhe tawn suh u. Tu pawhin a unau a sawi chhiatin emaw, a unau a sawiselin emaw, dan a sawi chhiain dan a sawisel a ni. Nimahsela dan i sawisel chuan dan zawmtu i ni lo va, roreltu i ni zawk. Hei hi a pawimawh ka ti em em a, ka rilruah hian nizanah pawh khan khawvar lampang dar thum leh chanve vel ni tawhin ka hria a, he thu hi a lo lut leh a. In sawi chhe tawn suh u, tu pawhin a unau a sawi chhiat emaw, a unau a sawi selin emaw, dan a sawi chhia a ni ti daih mai ni chu kan Pathian thu chuan dan sawi chhia kha kan ni ta daih mai a. Chuan dan kan va sawi chhiat khan dan zawmtu ni lovin roreltu ah kan va intan ta hlauh ni chu. Roreltu nihna ah kan va ding ta hlauh mai a. Chuvang chuan Ih van ukil ang maiin mite kan lo sawisel a, kan lo teh thin te hi tun hunah erawh chuan in hmangaihna te inremna te zawka ih Lalpan hnam min buatsaih thar a tum avangin ih midangte sawiseltu ni lova ih dan dik tak zawkah amah dan petu kan nei a kha a thu ih kan awih theihna turin in hmangaih tawnna te min zirtir thin a ni. Tichuan umm. Hetah hian hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo a ti leh tawl mai ni. Johana i lehkha thawnah khan Bungli chang riatah khan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni si a an ti leh ta a. Vawinia hian keimahni zawn theuhah chuanin Pathian hria hi chu kan inti vek mai a. I sakhuana ah te i thuthlung ramah pawh amaherawh chu i hmangaihna erawh hi kan lo tlachham em em tawh mai a kan hnam hian i kan in hmangaih tawn theih lohna hianin indona field ah min hruai lut a Pathian thu ah pawh kan indo nek nek a i chutiang chuan hun hun kan hmang mek a amaherawh chu i. Tu tuman englai mahin Pathian an hmu ngai lo. Kan inhmangaih tawn chuan Pathian keimahni a awm reng ang a, a hmangaihna pawh keimahni ah a famkim bawk ang a ti a. Keimahni kan inhmangaih loh chuan, kan inhmangaih tawn loh chuan Pathian kan tih a kha, Pathian hmangaihin kan awm thei lo a ni tih khatah hianin a rawn ti lang chiang hle a. Umm. Remna zawng la a umin um rawh tih te a awm bawk a. Chu inremna mihringte hianin ih hei hnam anga Lalpan min siam thar dawn tawh avang khan vawinia kan lo intai neuh neuhna ang chi te pawh hi tun hunah chuan ih hmangaihna nena ih kan thawh famkim theihna turin keimahnia nun thar kan neih theihna turin Lalram chanchin tha ah hian hmangaihna dik tak pawlut thei tura midangte pawh remtu kan lo nih zel theihna tura tun hunah hian kan Pathian hian ram thar buatsaih a nih theihna tura ih hma la a ni tih te hi hrethiam ila kan vanneihna em em chu Bible hi kan nei vek mai ni. Hei ih Bible hi kan nei vek a chhung tinah hian a awm a kan chhiar thei amaherawh chu he kan Bible ngei ngei a hi A ziak va chhiara kan zuk hriat thiam dana hi heti laia a tirte idea min rawn tuh luh saka hi sakhaw idea a ni tlat mai a, sakhaw ngaihdan kha ti laiah hian a chi an rawn tuh hmasa ta a. Chu chu kan seilenpui a, khami kan seilenpui leh engtik lai pawha thil kan zuk hriat thiam dana kha a ni ta tlat mai a. Chu chuan Bible kan zuk chhiar hian i sakhuana a nih avang khan miin rem nia hriat ang zawng zawngin midangte i va hneh thei turin emaw tui hnang deuh tura sawi dan tur te kha mahni mihring atang khan a rawn piang chhuak thin a. Khatiang anga Pathian thu kan va sawi thinna zawng zawnga kha i mite i Va hneh tumna te, mite ei theih tura Pathian thu va sawi a kha kan inzirtir ta nih chu. Chu chu a kalphung a kha democracy idea vek kha a lo nia. Mi va hneh tum a kha maw? Mi hneh tuma Pathian thu kan va sawi sermon tui hnang tak tak te an han ti a, miin an ei theih tur zawnga Pathian thu va sawi thin a kha democracy I kalphung kha a nia. Mahse kan Pathian hian khatiang zawng khan Pathian thu a thu te hi a rawn chhawp reng reng lo va. I kan tuipui leh kan lawm zawng tur mite va hneh thei tur ang zawnga i Pathian thu sawi ni lovin ama duh dan zawk chhungah khan keimahni theuh hi min khung a tum zawk a ni tih hi i kan hriat a ngai ta tunah chuan Mi ei theih tur zawnga Pathian thu va sawifiah ni tawh lovin, amah chatuan Lalpa ina a thil tum ruahmana kha, khami ah khan keimahni hi mi khunga mi zawm tir kha a duh zawk ta a. Chumi atan chuan keini pawh tunah chuan kan rilru kan siam thar zel ang a, tah chuan thuhnuai rawlh te chu an enga thawl e lei hin rochun dawn si a ti ta a. Chu thuhnuai rawlh a rawn tih taka chu amah ina a thu a rawn puan chhuah ang chiah zawkin Kan ei theih zawng a ni emaw ni lo emaw a thu kan lo awih mai zelna kha thuhnuai rawlh tih chu ni ta a. I awmziah chuan hei sakawr te pawh a tirah chuanin i a pu in a duh duhin a hmang thei lo. Mahse an va sawi zawi ta a tikhan an va zir an va zirtir a, i thu awih dan te an va zirtir fe tawh hnuah khan a pu khan chuang a duh duhna a tlan tawh ang a, a duh hunah a pawt ding chawt mai ang a, duh hunah a kal leh nghal mai ang a kheng ang a, khatiang kha i Thuhnuai rawlh kan tih hi kha sakawr nuna kha thuhnuai rawlh kan tih taka kha a lo ni ta a. Khatiang ang khan Lalpa khan keimahniah hian awm a duh a, chu erawh chu i i ama anpui kan nihna a min siam famkim a tum dana kha a ni tlat tla a ni ta tlat mai nih chu. Chumi atang chuan keinin duh dan kan lo nei ve ta tlat mai hi a hnawk lai ber a nih chu. Kan duh dan zawna Pathian thu khalh kal kan tum ta tlat laia hi vawinia chuan a hnawk lai tak a ni. Kan duh dan kalsana ama duh dan ang zela kal thei turin vawinia hian ih kan rilru inpe thar lah leh ta ila. Ih Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi. A thupek te chu a khirh si lova a ti a. Hetah lo Mosia lehkhabu kan zuk keu chuan thupek chi hrang hrang kha a lo awm pawh a ni thei e. Amaherawh chu khatah khanin thupek Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih te, nangmahin hmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih te chuan khatiang chiah khan i khami ken kalpui a kha rorelna dik tawi te hi a rawn ziak bawk a. Chumi hlawmah chuan Lal Isuan leia lo kal laia a rawn hrilhfiah char char a, a taka a lan chhuah tir Kha Lalram rorel sorkarah khan thihna a awm tawh lo avangin a a hriatfiah an hriatfiah theih nan mitthi pawh kai tho ta a ni. Piansualna a awm lo avangin piangsual chi tinreng a ti dam a, damlohna a awm lo avangin damlo tinreng a ti dam bawk a. Chu ram a chu a taka lut turin keini hi vawinia hian min buatsaih thar a tum ta a, a thupek te chu a khirh si lo a tih hi amah Lal Isua ngeiin a hnutchhiah ta a. Thupek thar ka pek che u hi, keiin ka hmangaih che u hia, che u ang hian nangni pawh lo inhmangaih rawh u, a ti leh tawp mai. Inhmangaihna kha a lo ni leh mai ta u na e, hemi chhungkuang kan khawsakna turah khan inhmangaih mi. mi in e i in in hmangaih chuan ka zirtir te in ni tak tak ang te kha ti ta. Kha kha a lo ni a khirh si lo a ni, a khirh lo lai taka hi keinin kan ti khirh ta a, a chhan chu kan khawvel rorelna kalphung hi mimal te te intlansiak a midang thlimna khawvel vek kha a ni ta. Chuvang chu ni mai ta. Chuvang chuan khati lai rorelna kalphunga kha ama Lalram rorelna thlak hlawk kha chu chu amah nena kan inpumkhatna tur a chu a lo ni ta a ni tih a kha vawiinniah kan han sawi ni ta sela. Tichuan hmangaihna leh inremna te hi Pathian zia a ni a, Pathian nihna a ni a, hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna na a ni si a tih kha ni tawl mai nih chu. Chuvang chuan vawiinniah hian kan inhmangaih tawn thiamna turin hun bi Lalpan min ruatsak thar leh ta a. Khawvel kalphungah leh sakhuanah insawisel tawn vek kan nia tunah hian. Politic-ah rorelna party zawng zawng te pawh insawisel tawn vek an ni leh ta. Sakhuana pawl tin mai insawisel tawn vek mahni chiah, mahni pawl awmna chiah dik tur a ngai an nia. Chu dik tura an ngaih pawlah chuan mi chi hrang hrang an awm khawm a, chu dik tura an ngaih pawl ami pawh chu insawisel tawn vek kan ni leh a. I midang kha chu kai ve lo mai tura zuk ruatna mahni erawh chu kai thei mai tura indahna ngaihthatna kan nei ta a. Mahse kan thih dawn a lo hnai kan mang an erawh chuan kai lo turah kan indah leh deuh thup bawk sia. Chutiang nun vak velah chuanin vawiinnia kan Kristianna leh kan Pathian rindana hi chu awm ta a. Chuvang chuan heng zawng zawng siam thatna kha sorkar interim period tlem te kan nei dawn a. Chumi chu he Lalram lo lang tura siam thatna hun, siam famkimna hun lo lang tura hi a ni. Tuna kan sawi ber a hi chu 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 a ni, Peteran engkim siam that hun a nih a thlen hma loh chuan vanin ani chu a kawl rih ang a tih pawh khan a ni lo kal mai tur a maw tih khatianga Pathian ropuina a lo lan tak takna tur khan thil siam that a lo ngai ta a, chu siam thatna chu sorkar thuneihna atangin a nih loh chuan sakhuana atangin a siam that theih loh tih chu kan hnam hi a hrechiangtu kan nei ang. Pawl tin sakhaw tinin revival, camping, crusade I tih vel engkim kan nei nasa tawh, kan nei rei tawh. Hnam siam that kan tum, kan khawtlang nun siam that kan tum. NGO ho te pawh an awm tikhan ruihhlo an dap thul, an bei nasa lutuk kangah khan a siam that theih loh. Sorkar rorelna, ama lalna ram sorkar rorelna ah khan engkim siam thatna a thleng phawt dawn a ni tih te kha vawinia kan rilruah hian nghet tlat sela, chumi tel lo chuan Kan nun hi siam that tak tak thei a ni lo. Tunah hian kan hria, kan sawi fiah a nih dan, a nih theih dan tur kan sawi fiah tan ta a, a kawng thu te pawh kan han tarlang zawr zawr a. Mahse, keini a sawitute ngeia pawh hi kha mi Lalpan a duh dan zawn leh heti lai min hriattir dan ang zawnah khan kan nun kha a famkim thei lo a nih chu. A chhan chu kan awmna khawvelah khan fam a famkim thei tlat lo. Rorelna ina nunphung a hlui zawng zawngah khan taksa mamawh ka la nei ve bawk sia, kha mi kalphung a mi vekah khanin ka nun dan phung kalphung zawng zawng kha a la innghat lo thei si lo va. Amaherawh chu kan felna kan that ve na tur ama felna min pek a lo thlen hunah erawh chuan chu chu rorelna atangin van lal thut pha a rorel dan anga tilaiah lia rorelna tur min pek a kha Kan hman chuan van nen khan rorelna a inzawm ta a, chu rorelna hnuaiah chuan mipui chuan sorkar thu chu kan lo zawm leh mai ta. Tichuan, van a min an tih angin lei a min ti rawh tih kha a lo thleng tawh dawn chauh ta a ni. Vawiinniah chuan kan inkarah rorelna, lei rorelnaah hian Pathian nena kan inkarah hian dai dang tlattu kha awm ta thuneihna hran a kha. Khami khan tian min chhin hnan tlat sia. Chuvang chuan Pathian thu kha kal tlang thei ta lo a ni. Chuvang chuan kan tawngtai pawhin kan duhthusam kha kan va tawngtai, kan va thlen teuh, kan va chhawp nghek ringawt mai a ni. Chumi ania vang chuan vawiin nia erawh chuan khatiang ang a lo nih tawh lo a, amah nena kan inpumkhat theihna turin helai ram chanchin tha hnam te tana Bible a min ziak sak a Lalram lo din chhuahna tur a hnam a kawltu awmchhun kan nih avangin lehkhabu zawng zawnga lehkhabu chungnung ber Bible kan kawl tlat mai nih chu kan hnam hian Hei hi kan hman kan hman thiam chuan Lalpan chumi hmang thei tur chuan tunah hma min hruai sak mek a, a hnathawh dan te thlir thiam zel turin vawinia kan rilru kan ngaihtuahna te awm sela i kan hun lo kal leh zel kumin chhoah pawh hian ram hi sing sak a nih chhoh dawn tawh avangin kan hun lo kan kan hun kan hma lawka hun kan dai luh tura te hi kan sawi lawk thiam lo. Hnam singsakin kan awm dawn bawk si a. Chuvang chuan Lalpa hnathawh kha kan lo thlir zel anga, kan lo thlir zel anga. Vawiinniah hian a thil tih theihna chu lo thlir ngawt mai rawh u a tih ang te kha kan lo thlir tur hmachhawp kan nei tan ta anih chu kan hnam hian chungte chu ti hian kan han sawi zel a ni. Lalpan kan zatan malsawm rawh se.